คนโหดอิสุคริสต์มีนสิบใบกบุกเจ้าใจน่ะเฮียนเฮ้ยเนี่ยหมดที่ทุสวยหลังโนไลก็คู่เดียวนี่ปอยมินเสียไม่ตาอุละก็อมนาเรเราลัดไม่อาเรไม่ตัวรักกันเลยปะเทียนเละขัดถูเราง่ายฉาง3 number สมทุมเละปัสรีนะจางทุมาตั้งจางโจวิน3 number สมทุมเละปัสรีนะจางทุมาตั้งจางโจวินลัลปาจูริงลาทิลทาติโรเฮระมาเฮียนลารินนาเซโรลัลปาจุงอาจวนลมบกโรแต่จวนนี่ถิ่นลุงดูซองจูอเปียงเจยมดานตูจุลัลปาจุงอางัดละอามาจูริงลาอามานัดติเวกะFSC ขวามีแต่เนี่ยนัดติดกูปอนเลยขัดทนบุ้งนิจางโซมทูฮีลงง่ายทะเลเตียงFSC บุ้งนิจางโซมทิลทาเตียตานคริสต์อิสวจวนเสียมาอมินอามากุชัวกันนิสียจูทิลทัดจุกันอมนาตูรินปัทเทียนินาบวชใส่โลกันนี่อัทุกันเชียร์เตลัลปันกันซาตานมาสมบูเซอาเมนปัทเทียนเนี่ยมาสมนาดีนิตรงกลางลัลปาอิงกิมติเทยใจน่ะเฮียนเหตุปุยทิลทัดจุงจางสวยตูเฮียนการิลรูอัดอินอัดตุยเชียเหล่าอามารจูสวยตูระมินเป็ดนี่อินกาฟิอาจูวางินใจน่ะเฮียนนังมันกันเฮนัทุรนสวยละถ้าเราเทียงริมกันใจเฮียนมินกัลตังละเฮงิทูมังเฮียนมินโพลทาร์เทวังเจอิทูกันปวนตูเตกันซาตานมันมินสมสังเจอิสุคริสต์มินกันกีละเจอาเมนใจน่ะเฮียนทิลทัดติตูรัสเซียที่ฮีทุบวยตานการุณหัวเหตุถูกแค่ริจูวิขัดมาคัลสาร์มุนง่ายลงถูอันเนี้ยทิลทัดติเองมอลำปังหอยซองฮิจูสาร์มุนเองกัลมังง่ายลงซิมการิลรัวลูลูตะก็อินบวชเสียก็ดูแลเราว่าอดังข้ากันหันเตียมาเสียเองปัจเจียนินสอยจูละเทียนยังเกี่ยมาเวทลัดเสียจู่ฟังชวนใจน่ะเฮียนทิลทัดติตูรัสเซียติทุบปุยมังอินกันหันทุกันหันสอยโดนันนี่ทิลทัดติหันติชวนข้าตุนก็ขานบีเอ็มปีนลานรงเรมาอิทิเซนัยตันเฮียนเงี้ยกัดยังอิทิเซนัยตันเฮียนเงี้ยกัดยังจู่ลัลปาเนนะโซนะอันนี้ทิลทัดที่ตานคริสต์อิสวดอาเซียมาอมินอามากุชัวกันนี่ที่เฮียชานานี่โอ้ข้ามิโซนะครับเฮ้ยทิลประคัดอันนิ่งแต่พวกกันสวยหลงละการิลรูคอยเดียวไม่มันจานะเฮ้ยปรินเพื่อดำหลงสุดตัวปุลลมามันกันชัวปัญญารุ่งชวะกันอุปศิลเบียกทั้งอักซิเดนมาอันชัวตันสักจุงจางสวยการิลรูข้าคอยขบมางอยแต่ติโลเตกันตีpointกันรวมที่โซตะกันยาติยานโนเซลมายะกันชวดมินโนไฟสักกุฟกาตีนี่กูขันอุปาเองออฟฟิศาร์เพนชั่นเวเมลอินะอันนี้ปารอลอิติไม่เตียงปารอลอังกฤษมีป่าเวข้อสักนักมุนชวดบาลโคนตักไม่หันโนสักกะก็ไงตัวเองไงตัวนับปูอินเงอันอังตีข้าการิลรัวโอมันนี่ทิลทัดติข้าขาน
ring tu te hi thil that ti tura siam kan ni zia atilang chiang in ka ria kar asoi lai phei chon karil ru le maya kan ko khran upa ne ka chuang khop mai nge a chan chu mi ko an ma ni ko khran upa te nge poin voi khat ma an chuat an la no sak lo ko khran dang mi kha kan ko khran upa in ti khan an chuat a lo zuk no sak ania afak katia aro pui kati boka khamia tanga kan upasil biak thanga mu dana kha mo a pathian thu em mai ni mi te ta na in pe mi te ta na thil thati ninglo mi te ta na thil thati se lo anu me mo a se o me mo thil thati na tura ni chuan bol hlo po khatiang anga mi chuat bal po no sak ngam ko khan upa nei han ni te kha ain chuan katiani chumia tang dai to chuan ania karil ruwa he thu hi alo ni ke ma phei chuan mi chuat kala no sak mi alo amaro chu kha thu tang khan thil thati hi ring tu te na kan thil tha hi ring tu te na kan ti tur ani ti chiang takin kha khan atilangin ka ria lalpa chu ring la thil tha ti ro hera ma hian la rin na zel lalpa chu ma chon long pok ro tiani rin na te hi thil thati na ni ngal zela mirin lo chuan thil sualan ti nge thina hei kan ram kan fia ke ni te tak nial pon kan siat phak ve china po ministry ni mo zati kan se ta hian in phak kual to ni amai ro chu kati thina politics sa hi chuan a chelai zel hi kanin ko saka kanin soi chu saka kanin mu saka thil anti thatlai lam ain a chelai zel kha kanin soi chu sak du lai ani thina chu wang chon ram ro rel na thil anga te po tiang chuan kan ram fuai tu te fel tak te po kha ming chatak taka han chua chang te po kha thina ni amai ro chu chung ho te chu an fel lo em in thil thatian ni tamia lovem ni tita ila hetia nga zoya an thil thati lo kal chho hian kan ram hi tun hi min thena nia voi khata thil tha ro pui taka ti thei teu lo ati teu thei lo a chan chu central sarkar chom kan nia ke ma ni tho chu kan nei mu mal si lo wa vai kan tia kan mu sit em te zara khon ti hian kan kal from ania central atanga poisa soi chuak tam thei deu cm piang kha cm ro pui cm thil ti thei an ni mai ani sia achang chon ka ngai tu thina enga tinge ni o kan ram hi ka ti thin hetiang em ram re the kan ni bi kreng mai pathian thu po khil do ni la khung central vai million ho te phei thu chuan min lo mu dan tu ra kha achiam sa reng mai ni tu ten nge an chom hlom te thu oi viau wang an ne na tan pui na dil reng te thu kha oi viau chan tur kha lo hrim an vonia hian ram te po hi ve o ma chu wang chuan ka soi zau don ani a pathian thu ngor zong lo deu te poin mo thil thati thei tura ke pen thei din muna kan ding I kani chuan eng thila pon ro se hei kan rong bol tu zo ma hi kan soi deu long anga ti hian khotlanga a in pe kan ko phan ming te po ti tha ni thil tha tam takatia kan ko phan tan po in chuan na tham in achea alomom ka ti thina
politician te po hian chu tiang ang chuan ti tum ula ka duani a chan chu thil thati theina tur kong ani chuan I politics po soi mai tu we me te mu pi te me chi pi te kong sang sanga mo thil thati theina tur kong in hon theina tur ni don chuan va in talu ve zel mai turani cái hi chu pahuang rau na de umai hi kania kati ve to nol mai chuan ka vati ve chiam zela ko ri ka siam lai point association kan tina a zone in kum sari ka president theni chu tiang chuan in ko ri tam tak mo ke ni ayak hausa pui pui li ringa khan a zone in kum sari ka president thei venga tani kati tol mai chuan kalvak mai chi hi kania tiang chuan enge mo hian ka tel ve to na hi chuanin a enge mo lai hi chu ka va thut ve de hrim zel a chan chu khalaya tang khan enge ti thei ka nei ve ma se tho pui shom min ti viau zel a chan chu ka du fir thin sia ka du khir thin sia kan soi mai la luang mo le manef unit a hian OB a men ron da ve ringot map enga ma ka lain man ve party ka lain man ve mi ma hian kan tel ve ta chu ke chu dik ta kan ti don lo chuanin ka du don ni lawan ya kan ti ngal ringot ma min hu phur ngal mai dik ta ka ti khalu har em ma ya ma se enge tum tlat chuan thil thatam takha ti ve theya ama ro chu mi chuan min ti thailo ma sa ma chuan ko khan thue min thue tum an tia at political party ko khan thue tum anga han lan ta kha chuan min ngai thailo mai ni chu ani dan ani ve ni ma se ka chung khan ka cham ve chung khan thil tha tam tak ka ti ve in ka ria ve ana chu mi kan soi du na chana chu khoi muna tang po in ni sela thil tha kan ti theina tur kong a in hong thei don ani chuan chu mi a chuan ti hram zel tur ani ke chu ka pe lo ti ngot zel lo tur hei nu ho te po hi emai chi pi te pon in tel ngai lo wa in tel ngai lo nin ka ria kan nu ho te executive committee member om te om ve mo ka tia kan bi ke ho hi pani chu nom ve ni chu presbyterian ko khan ho hloi tu ringot thi kan ni lo ti in shiat ve tu rani hei MUP ate so kan upa bia ka te ho ten thei to pan chua tiang chuan thil thati na kong reng ai chuan word vin ka soi do ni OMA ni mo MHP ni mo MUP ni mo political party ni mo eng pol po ni ro se zirlai pol theng po in ni ro se thil tha kan ti thena tur ko ani chuan ring tu te chuan kan tel ve zela kan ti ve zel tur ani asira tanga thir tu ni ringo ti chuan thil tha ti thei mi alawania ko khan po hi ti ta ila ko khana hian rong bol ve kan tu mani chuan he ta a chang ronin khom ve ringot pathian ni tuk vela Sunday school a ron ti ringot ang chi ta na kha chuan ronga bol thei mi alo ko khana rong bola pathian ramta na thil tha ti tur chuan ni lai sana te in rin ni sana te in khom ve a thil pek te po pek ve a mo kan phagam tok ka thei top kan chua angai chu ta tang chuan anei tu ni na kan lo ne ya ti chuan thil thati na kong kha lo in hong tamai thina ni ani chu la jiu ni te lul nen in ti tu lampang kha ko thana chuan a kok thei to lo wa than chu mian in pek miau chuan anin man miau chuan so ta lataka thing tua yil thatak ai chuan helai nai vai dewa ban phak maya koi ting teng po khani sela kan mang mai zel mo
chu tiang chia chuan mi thiam pui man lei thei lowa lataka omte ai chuan mi thiam lo mi mol jok le tangkai lo jok turanga lang te po hi man thei tura thil thati thei tura nai vayan phot chuan lalpa hian mang mai zelani ti hi zaina hian ka soi du ni rinom nei kan mamo em mi zo te hian mi zo te kan rinom lo tam takhi chu kan rinom lo wani tam takhi rinom ma sela tam takhi chu kan rinom lo wani hey news atele engemo WhatsApp atele FB ate kan han ena driver rinom tak te kan muthina jeng tam tak an motora te an thei ngil an nei tu ten va pek le wang ang chi te po kan mu zeu amaro chu ka azeu chawani chung chu ni tin mayan ruk na in rok na mo in suam na itimai te ang in bum na atheng renga Christian ram ni sia khan Christian state ni sia khan chuan kan rinom lo zia atilang chiang em ani kan chevela ring lo mi te ho tan hian kan pathian hi rin ve chak ngoi rin ve chak ngoi tu hian kan lan chu tir lo ani ke ma ni hian ring tu te hian mo kan pathian hi rin sia adik sia thiam lim sia amai ro chu ring tu te hian aniak nuwa kan ka zuye ti chung si hian kan pathian rinom nei kan ti bor banga thiam lim na kan ti bor banga amoina afelna adikna kan ti bor banga chu wang chuan ring lo tu te tan chuan Christian te pathian hi biak vet chi ni atha mai han ti tur khop phian ke ni ring tu te hian kan lan chu tir tlak lo kan nu na hian eng wange kan ti chuan kan pian thar lo wang ani kan pian thar lo wang ka ti lo thei lo wa kan pian thar lo wang ani lo chuan eng wang ma in khatien khan ong ngot thei lo Efesia kan chia Efesia mi te nena le khathon kan chia ra khan thil thatia tan Krista Yesu chuan siam ama ku chu kan ni sia chu thil thati chu kan omna turin lalpana bu sai lo kan atia ti chuan korin thon khat bung som pathum chang thuma khan mire thei chom nan kan ei sum zong pe vek mai la mangai na kan ei si lo chuan eng ma kan lo dar ben thek ri mai ang kan ya ti aron soi chuak boka chulai chu ka gol na tu lai ni thil tha ring tu te kan ya sai na local khom te hi thitai la van ramakal in ring vek mo van ram kal tu in ngai vek te local khom te kan nin ka ringa tun lai khovela chona upakum tam hi an thima sa to lova akum nau pang hian thima sa to zo ke mon chu ti mai tur khopin kan thi da na hi akum tlem thalai an thina sa kan rama chu wang chuan eng tiklai puwa pathian tok thei reng din muna ding kan ne ni ti hi kan in fiat apoi mo in ka ria chu wang chuan zaina hian thil thati hi he khovel thil he khovel da nga thil thati hi van ram kalna anemia lo ti chu chiang takin kan fresa veka mo entirnan mi vatran puyang chi te po ving lo mi te poin cheng nuai tam takin an tran pui Christian lo te poin mo
trần pui ngay te chu cheng nuôi tắm tắc tất cái nan trần pui chu ngô vàng te chuan miếng thắt te pon lo ama ro chu Isu Krista vàng anh lo Isu Krista atanga chu mà ngay na vàng anh lo vàng không ngay na lệ sum này atanga lan sar na tu te ming than na tu te ro pui na tu te kha ani thil ti chu với nhà hiền cầu khana po hiền cần tiếng à thil thắt địa vàng van ram kai tum aum thei don in kafia chu karil ro lo lang lian lai tak pakhat po nia thil thắt địa vàng van ram kai tum piang thar mia silo lali suwa nena in tok mia silo thil thati wang ringot chuan tu ma hi van ram kan kal don lo ti hi chiang balin ka soi do ni lali suwa nen inin nei to lali suwa nen kan in nei to ti hi ke mani a chiang sela kadwa chu lali suwa nen in nei to ate chuan kan omna tura lalpana buat sai lok thil thati kha kan ti nge tur ni ta ni mi te kan tran puyang mo thil pe kan peang hetia kan lam te poi thil thati zekani khuang kan vua te poi thil thati zekani rong kan bola khoi am kan pem chuak te poi thil thati zekani ati ve lo te kha kan va mu niam na tu le kan va mu sin na tu eng ma chuang lo thil tha kan te ni mai chu i suaring tu ta kan ti tur ania zaina hian kom te hi ahlom em in ka ria ui kom lu tu te hi ring tu kan ni chuan kan ui kom lu tuk tur ani lo mi tran pui ngai kan mu chuan kan tran pui thin tur ani tran pui ngai po en liam mai thei ring tu thata ni aharaviau tran pui ngai ngoi hian omania tran pui ngai sakia ni loin tran pui ngai ngoi hi an oma chung mi te po en liam mai thei ring tu kan ni chuan i suan hei hi eng tin nge tiang ti kha han ngai tu chin ta ula lali suwa chuan phar po ati thiang lim maya mi del po ti dam maya an mi ta ti war sak maya bengong po ati dam maya dam lo te mi thi te kai thowa mo ama pana tran pui ngai ti kha chu alo tran pui mai zelani lali suwa thu soi pakhat kha zaina hian karil ro pakhat chu ni boka baptisma chang don khan zo han ne na khan tu na rem ti ram ro fel na zong len chui ka ta na moi ani ati fel na zong len chui ka ta na moi ani zani na thu soi chu pathian thu lo hle mai min ti mai thai ama ro chu pathian thu devania thil thati hi fel na zong len chui ka ta na moi ani mi ten tunge ani min ti ke hi mi ten tuange ani min ti eng ang mi nge ani min ti ma sa ma te chu mi thin cheta kania ti kha mi tam takina min fiat dan turani mo ma se ka thin hi thin cheta thin kha ka zai dam ve to te mai ne tu nei chun tun ma ai kha chun mo a chan chu in siam that ve thei lu tu ka la thin se viau mai la tun ma ngai tu chun zai dam to tak kha kani a chan chu thil tha ti kha ka duwa ka tong trai na te hian ka ti thin i ruala kal dan min zir ti la zoi te a pen thiam turin min tran puyam che la li suar ruala kal la zoi te a pen hi ka du thina ma se kalu man mo le lutuk thina chang chun kalu kal khal thina kong tam taka hian chu tiang ang chun ka ti fu mai ma se ta in ngai tu le chu chu ka khet chuak le thri
cái mà hi cái in exam cắt lin lâu gì cái in tấm tial là chang hi chuan ko khan committee te hian tel ve lo la an rel thuam thei zo ang an ti chang te poi ka nei rum thina ni ka ti kher sia ka phun chia sia mo chan chu ko khan ta na thil tha kha ka duwa pathian ram ta na thil tha kha ka duwa tha ka ti ve reng te po ya chang chuan ya tha zo ka lo chu thei ta kin tia han soi sel chang te kha kan hin chú ngã vàng á ai thà do ở lâu chùa trang tế po chú ông về sẽ thâu anh ya tiệm khan anh nghe mình sinh tập poin thiếu thà căn ti thèng chú căn ti tu ra nia bắt thiên thu ang poin ring tu ta chú thiếu thà ti tu căn nia trần pui ngay cho trần pui tu mo bắt thiên ram din tu phải lâu tên này trần chín phải tu con em kia mà mi thế này mà ngày nó làm chuột tiêu tu can nia korin mi thế này là lệ khát thona là chỉ là karon suya khan mi ra thầy chom nan cái này sum zong pe vet mai là lali suan nè na đi suy lâu chuan eng mà anh là vang mo i suat tanga chuak manga ina ka nei si lo chuan lali suat tanga chuak manga ina ni lova ka ming moi na tu le ka ming ro pui na tu kalan sar na tu ringota ka ti ni chuan eng ma ani lova ka taksa tei kang ral turin in pe mai la mo chu kan pathian thuina min fil ta na ni farisai te ang chau kha kan ni don ti na ni kong ko ya te mun walau la ya te trong trai an chiang thina chon ngein anin tinguya an melan tipora chon ngei ti mi nan threlawang tian tlau thina chu tiang ang lek ring tu chu zaina hian kan ni tu ra ni lo kan thil thati te kha lali suan min fiat pui midangin min fiat pui thangai lo lali suan min fiat pui thina ni zaina hian nang le ke hi thil thati tura Krista Yesua siama kan ni chu tiang tura ma ku chuak chu kan nia chu thil thati chu kan na tura aila injecta ila cái mà ni theu kan in fiam thil ro pui tak le thil tam tak kan te thelo ni mai thei amar chu mi te tan te kan tong trai sak thelo mo kong sang in kong san ale kong san lova po kong san po pon lama po tiang khan thil thati theina kong tam taka hom chu mi thil thati tura buat sai pathian ku chua kan nia chu kan na tura buat sai chuan nang le ke hi zaina hian kan vem thil tha kan ti ve ngai ti hi in zot thin te ngu tin kanin so mani lalpan kan zatan mal so se amen